Ka channel min lo thlir sak thin tute in zavaiin chibai leh vek ule. In lo dam tlang theuh ka ring a, vawiin ah hian hei inthlahrung deuh takin kan rawn lang leh hlawl a, ni sawm vel chu kan reh deuh vang vang a, keimah hi ka buai ve lutuk a tun thla chu ti mai ang, flight hi ka nei lutuk lo a, amaherawh chu umm hei insan kan ngai a, helai Qatar ka chhuk tir a, Doha ka awmna hmun helai hi hei lungchhiat thlak takin kan ti dawn nge, vawiin ah hian kan chhuahsan a ngai a, eng emawni chhan hrang hrang te avangin. Kan awmna tur hemi a thar hi ka la hmu bik lo a keimah pawn chu chu vawiin ah hei kan insawnna te leh nge hemi keima room farewell pah hian ti mai ang a video rawn siam ka duh hrim hrim a ka rawn vlog chhan ber a nia tunlai chu video ka rawn upload khat em em a keimah hi ti mai ang tun thla chho bik tun thla tir thla hmasa thla tawp leh tun thla tir kha dam lohna te min tlak bawk a flight pawh ti hlei thei lovin. In entir damdawiin ka la ngai hial khawpin ka awm ve a, chungte avang chuan video thar pawh hi ka nei lutuk thei lo va, in lo hrethiam hram hram zel ula, in tana video hmuhnawm tak tak rawn chhawp chhuah reng te pawh hi ka chak thin lutuk a, amaherawh chu hei damlohna ten min tlak buak avangin ka rawn ti hlawh tling thei lo a, ngaihdam ka rawn dil nghal a. Vawiin hi ni 21 November a nia, Thursday aw nilai thawh ṭan a nia. Tunah hian hei zing dar riat a pel tawh a, zing dar riat aṭanga in ready tur khan min rawn ti tawh a, keimahni hei thuneitute lampang hian in sen chhuak thei reng tur khan lo inring ro an ti a. Kan in pack fel vek tawh a, ngawrawh ka room hi ka hmung chauh hei ruak a ruak tawh lutuk a maw. Aw hei hi tuna ka room awm dan ka room dinhmun a nia hei ka Darthlalang bula helaia bungrua ka dah thin te pawh kha tihian hei kan tih ruah vek a ngai a kan luh tirh a a awm ang chiah khan tihian kan kalsan hi a ngai a chutiang bawkin hei kan cupboard kan almirah te pawh tihian kan furniture item hrang hrang te pawh khu tih ruah vek a ngai a ahh. Kum khat vel chu kan ka awm tling hman a hemi hmunah hian a lunglen thlak dawn khawp mai a tuna kan awmna lai hi sawi leh thin ila hei helai Doha khawpuiah pawh a leili lai tak a nia ka rawn hmuh thin ang cheu khan hei room view pawh tiang hi a nia darthlalang chu va bal ve khu lutuk a maw hei tiang hi a nia tuna ka awmna tur a thar hi chu maw tiang view hi awm ve tawh dawn lo a khawpui pawnah ka awm tawh dawn a. Chuanin hei heng zawng zawng hi keimah bungrua bik a nia tam tha a nia box hi panga min pe mahse pali chiah ka hmang a ka thiante hian an mamawh tam zawk avangin ka box pakhat ah hi ka hman tir a tihian hei kan in ready tawh khawp mai chuan he lamah hi ah ka flatmate te ho bungrua awm ve thung bawk a chutiang bawkin. Hei helaiah pawh hian kan hnawk rem rum mai a ni. Kan fridge te pawh hei kan tih ruah vek a ngai a, kan luh tirh a awm ang chiah khan tihian kan kitchen lah chuti bawk kan hei cabinet hrang hrang heng ho zawng zawng te pawh hi tih ruah vek a ngai a hei. Tihian kan han ti ruak a nakinah ah. Housing officer te ho in an rawn check ang a enge thil ah chhia a awm em tih te discrepancy ka tih ang hrang hrang rawn check tur khan rawn kal leng a. Tuna kan insan tur hi keimah bikah hi chuan huphur ai mahin ka phur mah tawh zawk a awmna hmun ngai renga awm thei lo mi hi ka ni ve a ti tawp mai ang. Hmun hrang hranga insan kual reng Bangalore ka awm lai phei chuan kum nga dawn ka awm a Bangalore kha khatah khan vawi Sarih nge vawi sarih atanga vawi sawm inkar kha ka in luah ka thlak hman a, tiang vel kha ka nia. Tuna ka chenpui te pahnih hi chuan hei kan insan chhuak tur hi an hreh ang reng khawp a, ih kan hei enge ih helai box awm vel te pawh hi kan hawng lo ang a, keini chu kan khawpui chhungah insan let lehna tur kan zawng nghal ang an tia. Keimah ber hian ka chak ber zawkin ka hria tuna kan insan tur hi chu maw engmah hi ka sawi sel lem lo a. Bakah a nuam an ti zel a, a kal tawh te ho in ka la hmu ve lo a, kan awmna tur hi a va en lawk theih tho a mahse ka peih buai vel lo a maw va hmuh lawk vel kha chu ai chuan tian phei ila insen ni a hmui la ka duh tawk chiah a. Hei tunah hian nachin lawk khan an rawn kal a, rawn la turin mahse an rin aiin a lo tam deuh avangin minute 15 minute 20 hnu velah kan lo kal tha leng an ti a, trolley lian zawk nen a nih ka ring a. Nachin kha chuan an nawrna tur te tak te an rawn keng a, hei box kan neih tam vak khan ring lo a nih ka ring an rawn kal a, amaherawh chuan let leh a minute 20 hnuah kan rawn kal ang an ti a hei. Ahh sitting room ah ka lo nghak pah a nih hi umm blue corn ho interview en pah in khi Zonuni nen thingpui sen an tih a nih khi nizan atangin ka in pack tan cheuh a tih bungrua ka ngah lutuk chuang lo ka ti ka thiante ho hi chu hei an room velah plants vel an dah nasa bakah bungrua an inlei nasa a nih chu. Kei chu Bangalore ka awm lai atang tawh khan bungraw lei vak vak hi ka sim tawh a nih chu. Ka insawn zing lutuk khan hei ah insawn leh dawnah bungraw ngah lutuk tih ralna tur buaithlak zia leh enge keimahni min tih buai thin zia kha ka hre chiang tawh kha avang khan ih plant vel te pawh lei ve duh thin viau mai ila ka lei ka lei duh loh bakah ka room a zau lutuk lo a ah ka thil ka lei lutuk duh lo a nih chu. Tichung hian hei tikhawp khan bungrua ka lang a, ka thiante phei hi chu engtin nge an intih riral ka hre lo a, car hmasa atang tawh khan a in pack tan tawh kei chu nizan aw nizan zan khua ti tawp ang tlai tlaiah ka tho chauh a chu chumi ka thawh hnu thil ka ei zawh hnuah ka in pack tan a chuan zing dar aw zing dar li vel thleng kha chu ka in pack ang chuan darkar khat leh chanve vel ka mu a. Ka alarm set in min ti harh a, thawhhma kan ngaih avangin hei an rawn kal hma dawn avang hian darkar khat leh chanve vel chauh ka mu a, ka insawn zawh hun sawta kan phei hnuah in ti fel lutuk lo in ti mai ang, ka mu phawt ang a chuan ka thawh leh hunah ka inrem fel chauh ang tiang chu keima plan dan a nia, tunah pawh hian ka mut chu chhuak reng a mahse hei. Mu dawn ila chuan a lai ting tang a buaithlak ting tang dawn sia bak an rawn kal tep tawh a. A hmun hi nuam lutuk an ti zel a, ka la kal lo a keimah pawh hi nakinah kan phei vat tur a ngai ila ka rawn ti lang ang a bakah ih a bulah Lulu hyper market tih vel te KFC, McDonald's tih vel te hei khawpui pawn mah ni se khatiang kha a awm kim ve vek khatiang a awm phei kha chuan ka enjoy dawn lutuk a maw keimah phei chuan nuam ka ti dawn a insan khawpui chhunga insawn leh hi Ka ngaih ka ring lo a, nuam ka tih ka ring a. Sawi tur hi vang em a ka rawn add ve mai mai, ka rawn sawi tel ve mai mai nih chu. Awle hei hi kan awmna tur hmun thar chu a nia, an sawi ang deuh chuan hei a lo nuam khawp mai a hmun leh hma hi chu a zau tha bawk a, ka flatmate te ho nen te hian hei kan han inzui phei diah diah phawt a, a room awm dan hi ka rawn ti lang nghal ang a, in lo thlir dawn nia aw. Hei hi ka room thar tur chu a nia helai hi living room a nia a hma mi nen khan ka lut chiah hi a inthlau ta lutuk a ti mai ang hei hei pawh a zau tha tho a helai a kilah hian ah toilet a awm a hei hi keima puala ka hman tur a nia chuan sawlaiah sawn kitchen a awm bawk a hei ber hi ka hmuh hian keimah. Ti mai ang, ka hnual deuh ruih a chhan chu hei in hmuh ang hian space awm lo lutuk a, a hmaa ka awmna nen khan inthlau lutuk a chu bakah hei refrigerator hi pakhat chauh a awm a hei hi mi pathumin kan intawm a ngai a, ka awmna hmasa te kha chu kha ka rawn hmuh chauh ang khan mi pakhatin a hranpa vekin pakhat theuh kan nei a, fridge ber hi keimahni pawlin kan nei lo ang tih ka hlau a, kei phei chu thil uih ka ei nasa bawk sia tiangah tak hian a hrehawm ka ti dawn a ka hlauh ang ngeiin pakhat chauh a lo awm a. Chuan hei hi ka bedroom tur a nia hei wardrobe te pawh a awm tha ang reng khawp a ka room hmasa nen teh khin chuan tlem chuan a zau zawk a amaherawh chu ka room hmasa kha chu hei ih view te a nuam a bakah kan lo awm than na te ania ih inthlau ka ti ang reng lutuk a a view chu hei hei hi ka view neih chhun a nia ka phur ang em em chu ni lo a ti tawp mai ang ka room hmasa ka ngai veng veng mai a ni. Aw khang ho kha ka rawn tih lan theih ni se. Ka room awm dan ka room thar ti mai ang hei ka insawn awm dan chu a nia ka ngaih dan te ka rawn sawi tawh a ah eng pawh ni se ah lawm thiam hi zir zel phut ila tunah hian engmah hi ka in ah unpack rih dawn lo va khulai ah a area helai bul vel maw. Khu ti lai vel khu ka zu en anga helai hnai vaiah hian ah shopping mart eng nge lulu hyper market a awm bawk a chung te chu ka va en phawt ang a ah insukna tur te leh ih eng nge tel ilo vel te lei ka ngai a kan chhuak vak phawt ang e ka inhawn darh a ka in ah khalh chauh leh hmain. Khati zawng kha ni se room chu maw ka phurna kha zep loh chuan a bo ti tawp mai ang. A chenpui ang zawng phei chuan tute pawh hi ka chenpui vek thei a, a berah chuan kitchen hi zau se ka tia keimah chuan bakah fridge awm lo ber khan kha ber khan min ti hnual ruih a ka thlen khan lo awm sa tawh ten awm avangin ka bungbel dahna tur tak ngial pawh space a lo awm lo a ka wardrobe ah te ka dah te ngaih phah a. Eng pawh ni se lungawi thiam hi zir phawt ang tun atan chuan. Hei helai hi tuna ka insawn tharna hmun ah a hmun leh hma ti leh mai ang aw hei a building awm dan a nia tihian block hrang hrang a awm a ah helaiah hian ah block panga vel nge paruk vel hi chu keimahni company ho ah awmna a ni hlawm a hemi bakah hian khi building hrang hrang a tam a awm nual a khing ho ah khian. Ah chhungkua te leh eng nge ah he lampang mi leh sa pawn awm teuh hlawm a a awmna hmun hi chu a va fal a mahse hei a nuam ang reng ti mai ang a nuam khawp mai park ilo vel a walk hei ah eng nge walk vel peih tan chuan a nuam khawp ang amaherawh chu nipui ah a lum dawn a ni tunah hi chuan hei thlasik a nia umm boruak a zia a. A la nuam a tei vah te pawn tei vah te mahse nipui ah chuan a sa chang khawp ang hei helamah hian park deuh reuh a awm bawk a ah heng te pawh hi an siam chawp vek a nia engmah thil natural thil hi nei lo maw saw lehlam saw ka cross a ngai a kawng saw umm. Palm trees ilo vel a awm nual bawk a saw laiah sawn ah lulu hyper market a awm a tah chuan ka va kal chhin dawn a ni kfc mcdonald's tih vel te pawh a awm teuh hlawm a maw hei a area hi chu maw tian han la kual ila a nuam reng asin a hla tih mai loh chu mahse kan awmna hmasa kha chu engkim zu chhuk ila building hnuai zu chhuk ila dawr leh hei mamawh chak khai engkim lamna kha a awlsam a. Kha vang khan a nuam kha kan ti em em a a ngaihawm dawn khawp mai han awm ve phawt ila thla hnih khat te kan insawn duh ni chuan insawn thei reng tho a maw ah mahse pawisa pek belh te kan ngai ve thin a kan insawn duh chuan hei a nuam a nuam reng boring tih chang vela va kal va tei vah nan te pawn a nuam khawp ang. Helai hian kawng ka in cross ang e lehlamah sawn kal a ngai. Hei ka thleng hnai dawn a saw saw lai saw Lulu hyper market a inti a chuanin map atanga en kha chuan hei hnai te tiang khan a lang a ke kal ralah chuan lo thui phian mai hei mahse exer a tha ve reh reh thleng tep a. Lei tur em em pawh ka nei chuang lo mahse tel leh insukna vel lei ka ngai a dang chu a chawp pin kan ngaihtuah ang lei tur a awm chuan lei nual ka duh ang chhan chu ke va kal reng a ninawm dawn tlat a hla ve ang reng reuh em mai ke kal a ral ah chuan hei helai hian futsal khelhna te pawh a lo awm a playground. Chuan hei lehlam pang atanga lan dan lehlam pang view ti tawh mai ang a nuam lo chu a ni lo a hla tih mai loh chu maw khawpui atangin ah ti tawp ang kan accommodation hmasa a nuam lutuk a kan awm nuam thang lutuk a hei ah vawiin te chu hei a ni khatna deuh a ni khatna cheuh tel a nia. Nakinah han awm rei la nuam chu ka tih chhoh zel mai chu ka ring a ahh a buaithlak ka tih ber chu keimah ah chuan metro station awm hnai lo te chuan hei hetiang ang super market awm hnai lo te hei hi kei chu buaithlak ka ti ber a teiva veiva duhin public transport hman mai tur awm remchang lo tiang hi buaithlak ber a. Chumi tih loh ah chuan ka in adjust thei mai zel a hei ka thleng dawn a kan bel chiang ang ti ila bel chian vak tur pawh a awm dawn chuang lo a. Sukna tur kan en ang tunah hei hi ang zam an nge 11 leh 15. Surf pawh awm chiang khat man va tha ve. Se han inlei vak pawh kalna tur ke in a thui bawk sia hei la phawt ila maw chuan hei lo chu enge dang tel ka la maw tel. Zin in hmeh tur nge ka siam ang aw hei kan lang e. He lamah hian tel a awm ve thung a. Tel hi chu an ngah thei khawp a maw mart ah hian a man te hi a to lo va a hma pawn ka rawn tih lan tawh kha a hma ka lei ang chi kha hei hi nia tun chungah hian eng nge ka lei ang aw. Space a tlem bawk sia maw a lian vak lei chi a ni lo. Hei hi cheng sarih leh sawmnga i tha reng hei lang. Hei helamah hian sangha chin a chin lampang chi a lo awm ve thung a hethei bawng chin te pawn nei se ahh to ve det. Chengkua chiangsawm to lutuk chuang lo sangha chin hi kan lei ang a cheng ruk man te cheng sarih man te a ni hlawm a a to lo va helai hmun hi chengai leh sawmsarih pa hei hmain ka lei tawh maw tui reuh lutuk a ah Mizoram kan ei thin kha tiang type ang tho kha a nia a in ang vek a man hei a man pawh in ang deuh vek. Hei hi mah hei kan la leng e ei tawh sa hriat chian sa hi. Bawng ṭin hi ka ei chak ang reng sia a la hram dawn a mawni chau satui leh siam nan. Hei helamah hian noodles ho alo awm leh bawk a hei hei ka la dawn a tui ang emaw chuan weiwei a awm bawk a weiwei hi kan lei haw bawk ang e ahh hring chi leh eng chi a awm a chicken hi la ang ram tha em chek zel ngai maw helai chu ram leh ram lo duh aiin a ram lo a ri that that lo umm chuan hemi tih loh ah chuan vegetable leh fruits ho ka lei leng a chung ho chu ni teh se tun atan chuan chuan hei helaiah hian jalebi te ahh ladu ilo vel te alo awm bawk a maw chuan khu eitur chi hrang hrang noodles pawh tui hmel reuh lutuk mahse jalebi hi ka ei chak tui kan la ang e cheng a man te a awm a cheng ruk man te khawnge tam ber cheng sarih man cheng sarih man hi lang aw. An sa pawh tui hmel lutuk pawh. Chuanin hei he lamah hian ser te serthlum te lo awm bawk a kan lei hawng ser hi keipawh. Hei he lamah hian dania tih te an ṭam te pawh an nei ve maw hei mahse an ṭam hi a hnah hi hei vuai chhe lutuk a ka lei duh lo a. Nakinah a thar lam awm hunah chhum han turin ka lei ang. Hei hete hi ahh hmar lamah chuan lam khuang in ti thin a mi kha chhim lamah chuan la ui kan ti thin a maw lo awm bawk a. Hei he eng rep nge bawngsa rep a va ang ve black tamarind. Hei heti zawng hi ni ka lei hei ai tlem in lei ka tum ania mahse ka rin aiin ke kal nan chuan tlemin a hla ka ti deuh bawk sia kal chhunah ka in lei ta deuh zawk a a dang pawh lei ka duh viau mahse ka lei tawh lo ang chau em mai ka bungrua tih fel tur ka la ngah sia maw zau chu zau tha khawp mai mamawh pawh a awm kim a hla tih mai loh chu. Hei ka tum ai tam ka in lei leh sia ka rit lutuk ke chuan haw thei ka ni lo cab book ngei ngei ka ngai uber kan book ang e aw hei ka bazar zo ka bazar zo ka haw chiah a ahh hei bungrua hlir hmuh em khu he lamah hnung lamah a awm bawk a engtin nge ka in phelh thawl tan dawn pawh ka hre lo. Tih tur tam lutuk a maw. Hei heng ho zawng zawng hi phelh ruah vek a ngai a khu helamah lah chu ti bawk insan hi na mai lo lutuk a maw. Eng pawh ni se ka ni in rem fel anga naktuk tih atana ka khek chuan ahh hun a uih awm a naktukah tih tur dang hei hmun hrang hrangah kalna tur te ka nei a ahh kan indah fel dawn anga vawiin chu phur deuh a rawn vlog kha ka tum ania mahse hei ka kalna tur hmun ka va thleng chiah a ka rin ai khan a lo phur awm leh vak si lo a bakah. Kan sawi leh thin ang, ka awmna hlui nena inthlau lutuk a maw tunna kan awmna tur thar hi ahh chu mai bakah kan flatmate hlui te hei kan flatmate hlui te an ngaihawm ve nih chu tunah hei mihring mi hran hlak kan han hrawn leh dawn chu nia mahse ka tuna ka chenpui thar te hi pakhat hi awrh aw ka tawng rin lutuk chuan an lo hriang tih ka hlau bawk sia. Pakhat hi Sri Lankan a nia pakhat hi Thai a nia mahse hei an fel reuh lutuk a nih chu eh ka luh tir dawn pawh khan ah ka room kawngkhar hnuaiah hian lehkha hi an lo dah thlap a chuan hei ah kan lo welcome lutuk che a chuan chu chu ah helai kan kan flat ah hi chuan engkim hi share deuh vek a nih vang hian ah hrehawm i tih chuan min hrilh dawn nia chuan chu chu kan wifi password a ni a tih vel te kha engkim kha min lo ah hnuchhiah sak vek a khatiang kawngah chuan hei an fel lutuk kan la inhrawn dawn chauh a mizia kan la inhre dawn chauh a umm. Mahse, sawi leh sawi hnu a hmaa kan lo tual chaina kum khat lai kan lo awm vena kan awmna hmasa kha a ngaihawm em a tih thila ka rawn sawi ve mai mai ni e. Engpawh ni se hei ka indah fel dawn ang a, vawiin ni atan chuan khati zawng kha ni phawt se ka video te min lo en sak thin avangin ka lawm lutuk a. Video a tam thei ang ber rawn dah zel ka tum ang a, chuan min lo la subscribe lo anih chuan min lo subscribe sak ve leh theuh tur khan ka rawn sawm nghal bawk cheu a, inzavaiin ni hman nuam muttui mang tha leh vek u aw, bye bye u.